hey station kan thleng thatoa kan rail hidar sari a chuak dona Sairang Kolkata Express khania chuan zingdaru borver khan aizol train kan chukla dakar khatal hi chu aizol atanga pannan henin da traffic te po jam the wangin kalchung takhi chu dakar chan ve mospi te zirin minute somli velte ani maya kan chuan tur hi platform 2 tanga chu dona wangin platform 2 lama kan thei dona ni hian platform 2 lama kan thei ngai wangin subway atang hian kan kal dona ni station kan thlen ma emo kan thlen vele kan chuan tu rail kha khoi platform ange adin don ti hi hriat chen ma sak poimo khop mai station liana phei chuanin hun na lo chep to thin sia kan du chuan lift ta hena chuan thei bok ani chuan ta hian step a chuak chho le hi platform 2 a khana chuak chho ni mo kan platform 2 lam kha kan thlenga hei kan chuan tur rail ani ta a chuan kan coach tur kan zong don ni hi hei kan chuan tur coach number hi kan ticket a khana om veka uluk taka en apoimo kan coach hi M2 ania kan zong hu sha ma chuan hei kan lu doni ti hian hei kan chut na tur kan thengta a a coach a hianin plug power point hi om veka phone charge pon mo chuan chunga hian hei sin tur le lukham kha anda vek bok ani hei hi kan chuan hi 3 tier AC economy khania anom tok ve veo tho mai kan chetra ne a chualam hi chu a hun hi avong dik khop mai a hei kan tlan chuak tran chia platform number 2 train kan chuak ani han chuan hi Sairang Kolkata Express ania train number hi 13126 ania aron let le lam Kolkata tanga ron chho hi 13125 ani thung ani kan train din hun hriat zung theinan mani chuan train number hi hriat zela tangkai khop mai hei station bula om leisang deuh kha kan zo meka ala tlan muang khop mai hei Sairang le Bairabi in kara hianin le hi za somnga vel zet awmani Sairang Kolkata Express zing dar saria achuaka badarpur thlen ma chuan puarna tham chi chowa om thin lo wangin inei puar lo ke mo puarna tham e tur pai ati chi vio mai train ticket hi travel agency kal tlang ten alak theya transport directorate building tuikwala sona lak thei boka Sairang le Bairabi station ate tin IRCTC website atang le online travel booking site then khata tangin alak thei bokani atuna hian muakhang station kan tlan pel meka online a IRCTC atanga book don chuanin in register ve anga ya in register nuwa login in ti hian kan chuan tana tur le kan thlen du na station kha kan chulu tanga kan zin du ni kan thlanga ti chuan chumi station in kara rail tlan tur ho kha alo langanga a timing azir le amana zirin kan chuan du na kha kan thlanga ti hian class ranga seat om dan kha a en theya availability hi seat la om zat ti na ani maya WL ain ti chuan waiting list ani a seat I chang lawa ilak po in ariski dewani chuan RAC ti hi chu reservation against cancellation ti ni in ticket book to cancel anom chuan seat kan la chang thei ani RAC ani hi chuanin rail chodon meu hi chuanin seat kan changtlang pui ni ti chuan kan du ber class kha kan thlanganga book ti hi kan petanga ti chuan achuang tur passenger ming kan chulu tanga alphabet hi character som paruk chi achudlu thei thina wangin ming sei tuk chu zia toy dan thiamanga ya entirnan kaming Benjamin Vanal rota ti po hi aleng kim lova chuwang chuan B Vanal rota ti emo Benjamin Vanal ti emo a chut mai kha apoi lo ni kumzat le gender angaya ti chuan passenger pakhat ai tam ni chuan at passenger atang hian da belzel mai tur ni anhoi lama hianin option tik neu tura oma travel insurance hi du chuan alakin alak lo thei ani payment option lo om le anga continue kan click anga chuan helaya hian captcha hi kan chulu tanga continue kan click anga payment option lo om le anga kan rem chan dan kha kan select to mai tur ni kan duang kan thlan fel nuwa pay and book kan click anga payment gateway ya min shroilu tanga ti chuan payment kan ti fel khan ticket chu alo lang hal mai don ani I registered email a khan ain thon hal bok don ani konpui station a kan dinga
hian Konpur station kan tlanpele don me kan ni heng intermediate station te hawa hi chuanin kan chuan rail hi platform a avading ve ngai chielova station zone a hian atlan buang emo rei vaklo a main track a hian ading ve chau thin ni in ka hria hei tanela tak mai kan dinga nge mo chan ni Sairang le Bairabin car hi kilometer somnga pakhat velania lever tunnel hi somli priat zeta omani viable khom seizong hi kilometer so pathum ve lai ani Ortoped station kan thenge Sairang to Guwahati in car rail kong seizong hi kilometer zali somkwa pali ania Dakar som pathum vel hun mangtlang pui thin ani Bairabi station kan thleng thale chia he hian kan thian pa in milo chang dona angilan no pang ho cha kan thian pa in milo chang dona Hey, kan hmu mek hi khoi nge Guwahati Sairang Express aron holam hei Sairang station a hin lo ha member pakhat Bairabi train hei ron chuang ve chi adon ni agila Bairabi kan ding zuai don hian Bairabi station kan chua sana Mizoram chu kan pel don ani lang hi truck bu 5 fur ho ai tlar ni hi railway station ke khalania apia mai so crossing khani to ni Jamira station kan thinga hi Bairabi dota kan dilen sagarani vairam ai Katli chera thlen phei ma deuh hian thingpui huan zau deuh mai lo oma moi khop mai amoi zual lai kala man lowa Katli chera station kan thleng le ni e so tilai kon rail lu ni lala bazar kan thleng don ngang mai Lala bazar te hi chu Bairabi atang khan a hlavak lo ani Hailakandi station kan chuan dar thala ki balpi ku tuka kan ton fai long khothir haratan rail handyman ase ni rail chuan nom ve na chu khothir hi anuam thina hian hadam deuh hian scenery moi deuh hi kan thlir pa hadam thlang viau zel Katakal station kan thleng le toa tuna hian tar som le chan ve la re lo deuh ni Badarpur station kan thleng ni Badarpur apui khop mai Badarpur station hi junction lian ve deuh mai nia Mizoram lam line te Tripura lam line te Silchar lam te le Guwahati lam line te kha heta hian a in thendara heta hian rail lu te thlak thin ania rei ve tok tak kan ding ani Badarpur station atang hian in rail lu in thlak a he le chaw in kan kal dei mai rail chaw kan order a atui violo ma se tram chu nem ve tho an ei me ka ni kan Hriattur chu Sairang atanga chuk hian Badarpur thlen ma hi chuan chaw po an serve lem lova rail chaw hi tui vak lo wangin station liana adin laia station an thil zor leia in no por mai po hi afin thlak fu mai train zin don chuan RailOne ti app hi download a thakop maya hemi app a hian IRCTC a kan login account mang khan kan login anga kan ticket details zong kan en theia train number chulutin train route te train omna mek te a hriat theia station a adin na tur platform number te tin
kan chuan tur coach kha eng position ange a hmalama nge a hnunglama nge alaya ti te kha hria thei vekani tin ei tur po olsam takin hemi apatang hian acha thei bokani dima ha south district kan lut to a hengla hi chu Mizoram anga tlang ram ve tho ani wangin leile leiver te po hi atam ve khop maya amun vel po amoi viau mai hengla area hi chuan rail po hi atlan chak viau lo ani Chatinga station Half-long station kan thleng half-long ani half-long hei thil che sang sang an lo zuar cheu maya theilama tama bu bante pickle te tuai thur te marnu hawan ni tlang puya mizo tongpon andor the mai half-long station kan chu asana he lei chu sang ve khop mai hei leizo ni nom na chu apeng cheng theilu tu khini khi half-long khuwa nin khria Maibang station kan thlenga chuan Langting station kan tlan pel le me kani Hojai station Hojai hi Hojai district khopui ani Guwahati kan station kan lut don ta ya he platform akan lut patron do na he Guwahati station genge puye platform 2 akan lut ani Guwahati station kan thlenge Rail chuang thin emo rail chang thin taxi driver te tana app thadeu mai pakhat chu where is my train ti app hi nia mana olsam emema train number kha kan chulu tanga kan train omna te etika nge station lo thlen don ti ta kha olsam takin kan hre thei ani